February ni som paruk kumsang ni som pariata khan India ramatanga British sapem lo chung ko pakhate chu rokeri lena anin lampan chuan an home ka chota kongka honga inchung an han lo rwal che chuan chhuatlaya an no shon thi alo le treng chu an hmuta thut mai an han en chian ne zel hnuwa phei chuan amit a hmai li atak sa zong zong de chu maracha sen thak hler hlor adip chi ang hian alo khat vek maya chu mai ni lo an living room tila chu lo nok noin jawar te po chu alo in hon heu kho ba ka thomno le thil dang te po chu mun tina chuan adar nei noi boka nima sila engma chu bo om me lo thung poisa te rangka chak te le an device sang sang te chu ruk ani ho si lawa chumi wang chuan in jok tumna hlo cham na nge ni anga chu ai rap thak zok a phena chuan thil a om zok ni ta ang le chu mai la ni lo engtin nge chhon kho en lai le ngalin mei che pakhat a chen in atanga pon thuya sum don a hlo tling tak nei a fashion te na an hmangai le an ngai na dem em sum dong hausa tak no pui ni bok le customer te pu ina an fakron lui lui chu hetianga tha ani mai tak le chu mai ala ni lo chu mai he tol thina in nam hnai ve nge shiat lo mei che pakhat chu tun thleng po a shiat chwa le man chwa chu lani lavin engtin nge alabik bo dei thei tu ma in he no hi an la shilawa he tol thana hian engwanga lotel ve mai nge enge ati chan berla chu shiat ani tamya lo bok ani ole clear tu ti le ngai thatu te song song in sawain che bai le vekule tun tum kan video po hian case ngai nom le rap thak tak mai chanchin kan ngai tha in kan clear ho ve le dona video te abula chang atop thingin milo thler sakin milo ngai thak sak le thau don ya tun chuma a chanchin kan soidor sarjit kor hi indian mi chiani in india rama apianga kumsang ni kumborwel khan apasal Harpreet Singh anen UK lama pem donen Wolverhampton England an cheng meka sarjit hi abor la hian kumsom thum pariat mi ni in pon thui le thomhno design bel te thiam tak ania Indian traditional dress sari kan ti ang che ho hi ama chon design chenin nal tak tak hian a thui china anno le zela phei chuan an garage te so siam danglamin a pon thui na huna chuan a hmang mai thin pon thui khol le pon thanal tak tak hian a khatrun reng mai ani in a kut nu alo mam bok nen anal thei em awang chuan chulai an chena veng vela chuan alarin abikin mi hosa tak tak sum le pa ya boilo ho chuan a sari design chu an du thein la tak tak atang po hian a sari ngei kai ve an du awang chuan an ron dor wang wang thina chu mai ni lo a sari thuidan style hi analin ton lai deuh si ma se sari ani na bo mi asilo hian a design thiama hei takhi a kut chuak mi ina an du chan po ani renga ti chuan a puan thuina dor chu alar chakin customer an pung chak veu mai hei wang hian sum po alalut nim chho to veu maya thakhata ringot po paun sang tam tak chu lalu thinin eng a kut chuak a moi mai pe alama hian ami ze dom ne ngil nei tak chuan dor atinuam veu boka chung ama dor to tu te reng reng po chuan an voi khat mona atang po hian an nil ngalin apon than ron leitu te reng reng chu ama nge hian a in pui vek ba ka eng ang chi a thin nge na lang ti de chu thuron alo pizel thina nilengin an a thona chuan a bur ngar ngar mai zel ani chuti lai mek chuan a fashion te po chu a hmangin angai pui mo em em boka nileng at na thoa a boy the em awang hian an tan hun anei tle mang ti hi a hlau thina chumi ban chuan tlailam hi chu an bula hun man sham sham chu tum nge nge zelin hun thol te chu a in siam sham sham zel boka chuti lai mek chuan Wolverhampton khochong lon lai de oleka dorlian zok la hon ve ngei po chu atum ro hle bok ani sarji ti hian an chung enkol chu akota hian ada vek topa nakina an puitlin hona anin enkol da tor ti in a fashion te tan chuan sumpo ada khol sak sau sau zela tin apon thuina dor han hlo tling chho chu a fashion te po chuan an lom puin an him pha ve em em boka nima sela achang chuan a khwa ero a harve wong wong fo mai a chan chu a pasal kulprit a chu englai po boireng thini in atana hun ane ngai lo ba ka englai po boireng thin ani awang chuan chu thil chuan sarji ti chu ati kho har ro ve beu thina chuti lai mek chuan a pasal Harpreet Singh chu sumdong mi ni in akum somli pangana amang ve meka construction and concrete company sing concrete company nei to ni in
chu asum do na chang chuan kum khata po pawn sang tam takte alaluda chu mai ba ka chena in nuam tak bongroman tau tak tak a khat pawn noi li hule karman tau zet anei boka in an chena in la chu achang kang thei tur ang bera che ani bok nen chauka le bedroom te po chu aro pui veu bok ani harpreet te hi India rama chung ko hong taka changin fo po bir ni turin alo pianga UK lama pem suin engma lawa changa boitan chawin hetiang din hon hi a thleng theya kumsang ni kumtir lama chang khan construction lian lo te changa bolron chan chawin chulai huam chunga in satu company thang dong bira chuan atang chhauta zela nima sila harpreet singa hian thatlo na riau anei ve thong chu chu a thik thu che em mai hi ni a thil hote a po thik tur chu a hmu zel ani ber chu mai ba ka engkim hi ama du nan khera kaltir ve khi atum china poisa atanga thil hote te ni tina in chung khora thleng thin ang chi thleng hian an chung ko chebel zong zong te po chu ama thole ama du dan anga thil du kher thin mi ni in ani ngai dana chuan mi pa chu chung kwa thu berle thutlok na zong zong siam to ani turani ati de bur bok ani ti chuan to na anopui sarji ti hi anopui pahni na ni in anopui masa amandi bi hi reitak brain cancer awanga anin enkol shep nuwa kumsang ni som polia khan alo boral to a chutian chuan ama shin ti angmeya dot takle mangai taka sarji tin a enkol tak mi panau pangte takte te pahni te hi ama fabik te ni in sarji ti po chuan a fashion te hi adwa te mem china ancho eidu song ber te chu asiam sak fo ba ka anma mo nga piang te pek thelo te chu a hlau thinin an school thil ti enge moni khwa po atel puisi a chu mai ni lovin an ma ni shing to no aboral to awanga anril rona te po chu theito pa chok jang khai tum thinin a shin te ni lo ma se ti tak zet hian a fashion te chu a hmangain adwa tle bokani ti chuan khatia amandi pi a thia tanga komni hnuwa khan harpreet singh nen hian in hnim hnai tanin kumsang ni som paruka khan Indian namti dan angin ani nei zuya atir lama chuan engkim chu anuamin ahlim om emem vek ati theomi sarji ti chuan mi panau pang pahni te chu mangai le dwa taka enkol zelin anno kalsan tak ahmun rok zau tak chu athiam tok hian anno khachina chu mai ba ka khatia asum dona wan chui lama a han hlo tlin chhotir lai ti po khan apasal harpreet te po chuan afakin a chuan thole alom pui thu te chu a shilvei fowa chungkwa India ram tloa zin haute po antum nge bok ani nima sila hun akal deuh hnu chuan eng emo in ngei lona anei chhauta zeu zeu mai abikin sarjitin apon thoina dora changa sum tam jok alak lo atang khan in hnial na le in ngei lona annei na sa swal chana thil haute te atanga in hnial chan zelin thinrim takin atop chu an khar le fo thin he thil hi achan ber ni lang chu aboral ma kuma chang khan sarji ti chuan asum non atang hian sum alalut nim zwalin apasal harpreet ai ma chuan alalut tam zok hiala kum khata pawn singa ve lai chu alalut thein apasal ero chuan kum khata pawn sing ni vel chu alalut thonga hei hian harpreet chu atilom ta holo mai anupui hlo tina chu thik tatlatin in chung khor en kol na le thil danga po thu top chu asiam tamtama ma ni ti a ashiat ba ka an chung kwa chu anupui en kol ni mai zok te hian ashita hiala ani na taka chuan anupui hlo tina chu lompui zok om tak ani lain harpreet ril ruwa chuan chutiang zong chuan athok na tlatlo chutia chung ko lu ber angmaya anupuina amaya thok chok tam zok ta chu ngai the te tlatlovin chu anupui sumlo na po chu asoi che sak ta fo maya chuta chuan gara sa hian na I thok fawa hetiang hi sumlo na dik tak kan tiang po ani lo sumlo na khovela ton shet nga tak tak rol ho chuan hetiang hi sumlo na lemle nget lawa an ngai vek keima zok hi sumdong dik tak engma lawa tanga hlotlina chang chho the chu kani te hi ati khum da thina heiba ka hian an fapa te enkol na chungchanga po chuan an thu ain mulo fo thin boka sarji ti la chuan nakina an mani tan vek ania ti in an zirlai pui thei tur chi manro te le sak adu thina in music lesson zerna te chuan kaltir te chu adu boka nima sila harpreet te chuan chu chu lorem ti ho lovin ka fati ania anti turle anti lau tur chu keiman thutlukna kasiam mayang annu tak tak po inilo ati khum mya mai zela chu mai ba ka heng hun lai hian
Harpreet a chuan ngai zawng nei rubokin zan lama a chhuah ruk fo baka zan rei tak taka chaw in lama chuan alo ho fo thina chu Sarjit te pawh chuan lo ring hlel ve in khongei khongei kalti chuan a zawt ve fowa ma se hetia Sarjitina a zo changa piang hian Harpreet a chuan a hna awanga a hotlai thu in a chang ve se zela ma se chu dot mai ani thung amai ro chu Sarjit te pawh hian a pasal chuan dot a soi te chu hre thiam ve tho ma se a fapa ti pahnih a ngai tu em awang chuan in hnel boilawa ngoi zawk a tan mai chu a thlang le zawk thina chutiang reng chuan kartin mai in hnel thinin hun an hmanga a bikin kumsang ni som pasari top lama tanga February tha kumsang ni som paria chung phei ka chuan anin hauna sa in anin hnel ni sa zwal em ema chuta chuan living room a ring tak taka anin haule anin hnel thom te pawh chu an thenam te pawh hian an hrewe fo thina ma se va in rol boy ero chu an tum lem lo ya chuan Sarjit hian Harpreet a chu a hlau ro em thina chota a thian tena an soi zel dan chuan Sarjit chuan an no pachan chin chu a soi fo thole engtia ti tur nge po hi ka she to lo ka pasal hi a thik tho a che em maya minjing thei to hlol box si lo ka sum don awanga ka hlotlin ta ka wang hian ama hi then tur le ka chho san don ni ang hian angai tlat maya a boy thlak tak zet ani ti in a thian ti bula po alo soi ve to ani ome chu mai ba ka Harpreet hian anupi hmasa boral na chungchanga khan ton ma in boina lo nei ve to in kumsang ni sompali kuma anupui a boral khan tol thatua pu ania ma se ama kal zonga thushe to ding tur chu sum mangin a tham ta deya hei wang hian thushe to chuan ota a thu sei chu thlak le in Harpreet chu thiam na nei lo anga puan ani le ta hlo thonga ya chuan he thilawang tak hian Sarjit ti thina chungchanga po hian an chui tir atang khan police lam chuan Harpreet chu an jing hlel nga hle reng ani chuta an nu chui zel na chuan Harpreet hian anupui Sarjit hi a tha nuwa in rokna kal swalanga lantir tumin evidence omya lawa tha dan tur chu angai to na samaya tin Sarjit a thi chuan engkim chu ama thu hnoya omle thenga ama aya thokchok tamjok mipa ani na le chung ko pa ber chung ko enkol to ani na ti hniam thei tu chu aum to don lo ti in angai to na chu aseng na se mema chumi wang ringo chuan anupui chu tha adu phata alo ni hei mai ba ka khatia anupui atha ma khan na sataka in po cha in se selbo ani ngei theinan chuan ti swal ommya lo turin adwang lok uluk hle ni na lang kamini twal tha da thlen ni February ni som paro kumsang ni som pariat ma thalama tang khan a in po cha lok to a chuti lai mekin anupui hun man da ni se ani aya hrechiang turla om hek lo le school lama anfa te awa thla chong hian anupui chu jingtin ama in ina om thin te chu a hrechiang ema chulai hun tak chu manrem chan tumin thorwal pui tu emo asom boka nima sela he a thorwal pui nu ero he chu tun thlengin tungi ani chia tu man an che theilo thung aru ka angai zong abial nu po ani mai theya ani lo vek po in sum tam tak lo a aroi po ani mai thei bok ani ye chuan chumi hnu ha chuan chu no nen chuan an twal tha dan tur chu dwang don thenin form register lo mang hian anin be fo thena chuta anrem ro dana chuan chu in thana chu in rokna kal solanga lantir ani a chuta chuan a pasal chu rin hel nilavin pon lam mi tu emote sol no ani police chuan an ring mai do ni in an nga ya chu an ro manna kaltlang puina turatan chuan UK anga thel om tam lo zet marza sendip thak thatak mai chu lein Harpreet ngai dana chuan chu tianga marcha an man chuan Sarjit mi chuan engma a hmu tha theilo ba ka chanpui tu tur a o tha thei po aring lo boka tin chu tiang UK a thil common lo tak marcha sendip an hmu chuan police chuan ruk ru chu twal chunga mi lam ni lovin Asian lam mi ani nge chu an ring do ni in an ngai bok ani ti chuan Harpreet an afate school a thla tura akal hnu zingda riate mi som panga a partner me chekha an ina chuan valut photanga chutian chuan an rim ro dan ang selin chu me che chuan samula tanga siam korlum lian nik nu kha in tunge ani ti thupnan a korlum lukhum chuan a hmai chu a hlia tlatanga chu mai ba ka customer pakhat sari leitum satli anga alan thenan sport bag lian thek khok takhi khai bokin tote mai po chuan lo hmu po ni se customer pakhat ve mai angin alang don ti chu an ro manna ani boka hei ba ka hian Harpreet a chuan
an ina CCTV zong te chu a hmani khan lo off sa diamin hei hi anuwa police hna a soidan ero chuan khamini tual thana thlennia khan an CCTV chu a chiang kwang lo deuh thut nia a soiba ka DVR po khan khamizinga tang khan engma a record thelo ve tho tho chu a soibuka ma se ani na taka chuan kar tam tak an CCTV chuan thil a record lo ngeyem ti fiana na hun mangin ati chin zok alo ni reng si tin tual an tha zo chuan in rokna anga ngai thei turin in chung chu an se savek anga jawar le cabinet chu hongin thomno le khabo de chu chhuata chuan an paidar noi bokang chutian chuan living room te chauka ti le workshop te chu an ti nok noi anga ma se thil hlu engma chu khoini lavin jawara paun sang ni omte seifa rang ka chakte dokana laptop omte po chu an khoidon lawa chu thil chuan sarji tin ruk ro chu alo belet ve awangle kot alo thlak ta ka wanga hlau thong le si gi na engma la le ngam talo ni anga alan theina na an ti ania in an ro mansel na chuan harprit ta chu anina chuan ama in dar kwale mit khata che aron le anga chuta chuan marjadip kha thukru tori ni mo tu ma mulawa athurwal puinu in anin chu a chwa san theina na ron pui turin emo aron kalanga chumi hnuwa an zo fel veka ani chu ni dang ang bok chuan annalama akal le maidon ani ni chuan hetiang khopa chipchiar hian ro mana chu siamin ni tam tak an ro mana chu thil dik lo le fel helai awmin ti in an chut non seka chuta chuan thedom te CCTV chu a quality a chewe hle ti chu an ri chiang bok nen chu wang tak chuan athurwal pui me chia chuan an in chu a hmelang chiang lovin alu theidon ti chu an ri chiang hle a hei mai ba ka chulai hwam chunga chuan in rokna a hlor thinin kumsang ni som pasari chungringot po khan voice somnga vel se chu in rokna alo thling ti po chu an shediama chumi wang chuan an tual thana po chu in rokna dang thleng le angin alang thei mai dona chu mai ni lavin harpri ta chuan in rokna thleng chungchang vel chu police report uluk taka a chiar ba ka azir chiang thina chuta chuan chutiang anga in rokna thleng chi ho ang thei ber to chuan ro mana chu siam zelin amani engmazat kalta atang khan harpi ta chuan an ro mana chu ati chen fo thina chuta chuan no pang ho awathla hunte aron let le hunte in a thlen the hun chia te chuti lai chuan anupui chu ama a om nge le nge lo te in anupui are hlum lai chuan a me chthorwal pui khan alo pui ve anga chu chuan mi pakhat sol nu ang chawa alan tir don lo ba ka a pasal police na an ring hna tur chu a hroi peng theidon ni in an ngaya hei mai ba ka hian sarji te ruang hmu ani hnuwa anom dan tor thleng chuan duang lok diamin chuta anupui ruang an hmu hnuwa chuan harpi ta chuan emergency service a kolanga chumi zo India ramlama a una pa chu WhatsApp message manga ba biain chuta chuan thilra phlak tak an chunga a thlen thole anupui sarji ti a thi thu chu makti tak le ham hei mel taka pashil tur chuan rem arwa thlapa chumai ba ka sarji te ruang aba mukhuna chuan afa te chu abula an ombe turani a chuta chuan anupui chu ama kotwara thi ani lauti le midang tha nge ni ti police na anrin thenan afa te chu witness an ningal thei mai don boka heta arwa mana afa ti atil do mai le anno ruang motora a han ti do mai hi arap thlakin an dam chunga an theiknil to ngai lo tur thil an tung tur poiti na nei lo hi pa in afa te chunga ati atan po arap thlak ti lo the rol ani lo in angai to chakim zia shiana pakhat le chu emergency service a call huna a o chu khurle chi ai takanga alan thenan voitam tak ati chin bokani ti chuan heti taka anin bo sai wang hian February ni som parokum sang ni som pariata tual thana thlen ni po khan alo ro mandan ang diak vekin thil chu akal tarenga hemini jing lamdar sari le mini somnga palia hian sarji ti chuan a thian no lakuin dari chu akola ma se chu a thian no chuan alo pick up lo hlau thung ani ome ti chuan hemi zo hian a hna thona gara sama chuan customer pakhata tur sari chu boipui le ngalin hei hi adam chunga anina hnung ber tur ani ti hriho lo chuan phur takin a hna chu a thok molmola chuti lai mek chuan harpi ta po ati dan pa ngain an fa te school lama thla tur hian akarin ain khal chhuak ve le chi a school an ba thlen hnuah chuan a fa te zertir tu bula chuan chanhnu lama karun hroi le donia ti in soya
ti chuan hemi hnu mini som panga chia daria le mini som panga a thural pui me chia khan an in chu a korluma a mai kho hlun hian avalut ve chi bek lian tak hi khain living room lama chuan alut lang zela chulaya chuan sarji ti chuan na chu lo thok mol molin regular customer ang mai chuan alo cheu au ba ka alo belum lam liama ma se chu mai cha chuan thok le khata sarji ti mita tak mai chuan marcha tai sen dip thak tak mai chuan a theta thuta chu vele a mai zong zonga chuan chu marcha dip chu kai ngalin sarji ti na ti tuk chu arom chuak ta hoka chumi hnuwa a ko chuan ami chu han khoin a the ang angin marcha chu ti fai tum ngala nima sila a khoina sat paule ana chu azwal ting mai si ami chuan engma a mu thei to lo ba ka lo in ven atum nge tan chia da tum ti po sha thei lo chuan a thei top choin chu me chia mel shiat lo ama ron be ru tu chu nasataka lo solet ve in a mai ate chuan a chum sak ba ka abana te adara te chuan a ham sak ba ka a thom no hak po chu po chia sak tum chuan a beilet ve ngela nima sila chono chu ama aya a chak jok fe mai pi alama kha chen lo in po cha to ani bok nen atan chuan hne ngai na om talo chumi hnuwa chono chuan a hnung lama tang chuan sarji ti chu orekin theitop chuan re hlum nge chu atum ta chuti lai mek chuan sarji ti po chuan aw chho a han tum ngel na in marcha awang khan a o te chu a ri chok tha thei bok si lo a o te chu a ri che ani ber te chuan chutianga minute nga set anin be hnu a chuan chono chuan sarji ti chu reklum ta nge in sarji ti chu a boral suita ani hemi hnu a hian a thi ngei ti a hria chet hnu a chono chuan sarji ti taksa pum puya chuan marcha chu the chuak le vekin rong taka tha ani zia lan tirnan he thil hi ati alo ni ti chuan hemi zo hian an lo duan lok ang che khan room chung chu soisa angin 1 3 khole la te le khabu le thomno te chu avom dar veka tin jawar le cabinet te po chu hongin poisa te chu jawara chuan da boka chuta chuan ruk tumna hlo cham ruk ro chu achi ailu to ka wanga engma arulawa tlan cheta angmaya ngai thei tur chuan asiam ta alo ni ti chuan dar kwale minute khata chia harpi te po chu anina chuan ama chawar on thleng le in anin kota chuan reilo te adinga chuta akar hnung chu hong le in sarji ti taksa chu awmna adikem ti achek nge ani lo po in thil engemaw alange ti chu hriat ani lo thunga chumi hnuwa chuan kar hnung lam chu kharin atlan chuak le takngala chumi hnu dar kwale minituria ta chia hriat lo me chia khan in chu ache a danglam na ommi alawa chosan na in chen om te le ko thlera camera om song te mo theilawa chuan apil bo zui takngala heta tang hian tu ma in he no hi an hria in an hmule to ngai lo bok ani ti chuan sarji ti chu daria le mini somli panga vela khan thi in a workshop lo na bulte a chuan arwang chu a le tareng mai tin angong te chu sentunin amit ero chu a chingtla thunga chuti lai mek chuan harpi te ero chu a na thona lama chuan thil thleng dang om mi lo ang mai chuan lo amin client te ko la in phone a chuan abimol mol hloma ti chuan chonhulam alon in nuwa afa ti shoi tur hian school lama chuan vakal in darli a chia afatinin chuan an in chu an thleng li chuta chuan afapa te pahni kumriat le kumsom mi lek ta chuan an nu rong chu ba hum sa in laule mang ang taka tre chung hian an pa harpi te lam chu an pan li chuta chuan an pa chuan lo ko in police a call zuita hemi hnuwa hian arwah man ang zelin india ramlama aunau pa po chu mases bathonin an chanchin chu awashil tabok ani te chuan khatia emergency service lam a call lai po khan anupui kha athi to ani ti hrer reng chungin ambulance kha man mo turin awangin boka west midland police am po chu rang taka ron thleng ngalin in chung lo nok noi mai chu an ron mu ve ta ngala tin sarji ti taksa nona nei to lo chu chhuata chuan lo let rangin a taksa chuan marcha te chu alo khatvek maya chu mai ni lovin ama be do chu theitop choin alo beilet ve ani ti hria thein tur hian aban te akutle ngong vela te chuan amna hnu ma te po chu alo omnol boka ma se engma bongro ruk bo ero chu om lo thung chumi hnuwa chuan forensic team lam chuan chulai hmun chu tu ma kal tlang theilawa semha zongzongin uluk takin thilte ber thleng chuan camera in thla an la veka chuta chuan jawar te kong khar ti le bungro ko je thla om song po chu lak ni in
ruang chu an lak son ma hian uluk takin an exam phot boka chuta an exam a result a chuan re hlum ani awang khan a chuap chu thisena alo kha vek ba ka marchadi po kha a taksa a thi hnuwa khan thedar le ani ti chu an hre thei ta bok ani ti chuan heti lai mek hian harpi ta po kha a fatinen pon lama chuan tap chungin an loading meka chuta police officer bula chuan chonhulama ina ka ho chu hetiang thil hian min lo mok ta mai ni ruk tumna kal swal ani karing kanopui kha ama in ina omsia ti in alo silvela chumi hnuwa investigator ta chuat nu chuina chu tan le ngalin ama sabera then om hnaya CCTV footage chu an han cheka eta hian an ma ni CCTV chau chu ain on lo mew wang khan an then om hnai waya CCTV om song chu an la khom taringot mai alo ni a ti chuan ngun takin video footage chu an thler kwal ba ka darkar tin ain dotin an thlir zela chuta chuan me che pakhat tunge ani ti hriat lo hi sarji tit ina chuan jingdaria te mini sompanga lutin dar kwale mi triata a chhosan le ti chu an mu chuak ta a ma se harpi takha dar kwale minute khata khan anina khan alet khan si chu tak chuan investigator te ngai chu ati thalo ta tlat mai he thil thleng pal ni lovin ngun taka duan loksa thlap ani ti in a pasal harpi te lam chu an ngai to na chuan a hoita thup mai chu mai ba ka autopsy result lo chhuaka khan sarji ti thi chan ber chu re hlumani ti kha ron nem hnet ma se poile khata re hlum ni lovin minute engemaw zat na tak twara re ani ti chu hriat ani boka chu lawa marchadi po kha re hlumani ti thupna mai ani ti le a thi pui ber ani lo ani ti chu an cheng ta hlia chu mai ba ka angonga dukte abana hamna hnu ma ti le thisen tem te sarji ti thisen ni lo mu tel ani ta bok nen ama be tu thisen nge ani po chu an ring hle ani te chuan harpi ta chu darkar tam tak thu zofia ani a an CCTV camera chongchanga an zo na chu khamini takhan a che thut ni na soiboka ma se technician ten an hanjir chan hnuwa chuan uluk taka password manga lock thlapani ti chu an hre thei ta tlat mai chumi wan chuan evidence om thei thup tumna ani ti in file a chuan police lam chuan an record ta mak maya hemi hnuwa hian phone record lam chu police chuan zer chang le bokin chuta chuan laikwin dari chuan a thianu sarji tin dar sari le mini somnga palia aron khol thole a pick up lo wangin daria de mini som pariata awakol let le a ma se a pick up lo thu a soithung chuti ni chuan hemi in car mini somni pali chung hian twal thana kha a thleng ni in investigator te chuan an ring ta hleya heiba ka hian an thelom te ho po chu komko le bokin anni ho po chuan sarji ti chu a pasal ni na anin hau thin thu le a pasal chuan a hlotlina chu lompuya hne ka a thik zok la thu te an soi an hriat thu te an no soi hloma tin ama dor thin tu te po chuan a hna tho na hmuna a om chuan a hlim ve thu te anin chunga ero chuan a hlim ngai lo ti in an soi hlom boka chuta a customer pakhat phe chuan tum kha chu a pasal chuan a hna chu bansana thok to lo tura a shil thu sarji tin min shil to ti in alo sei ve le bok ani te chuan march ni sari kumsang ni som pariata khan veng chunga mi in rok chungchanga rin hel pathum man ni in mi pa pahni kumsom thuma tanga kumsom le in karvel bor le me che pakhat kumsom thum pel to te ania chung ho te chu ni tam tak chunga thu zo fiana te an nei ba ka an phone record te le camera footage sang te po chu check vek ani boka nima sela sarji ti thina ne na in kung ke na om thei engma mo ani ro awangin chwa ani le ta ani na taka chuan police hian sarji ti pasal harpi da chu an ring hnel deu bera chumi ni wang chuan he khe suinan hian thlatam tak chung police chuan mangral hialin harpi da bank account lam chu an indik le ta a chuta chuan number shet lo hne na pound sanga ngot a thon chhuana chu mo ani ta hlawa nima sela chu number chu tu ta nge ti hria turin a hming ero an hri thei lo thung heiba ka hian harpi ta kuta chuan pemte naw mo chho ani le boka nima sela ani chuan in sakna lama ati pim ani thu suin alo phawe tlat mai boxi amai ro chu forensic mithiam da chuan chu apem chu ala tharlamin kol nu ma ani lo thole mishing ne na in beina awanga pem ani thu chu an soitlat thung ani de chuan anupui masa amandi pinena an chungchang po chu an hanjer cheng le ta a chuta an sha chwa tak chu kumsang ni som pali khan anupui masa
aman di be tha tuma pu alo ni to ti te chu an che chuak le ta a chumi tuma an thu boya po chuan prosecutor te chuan duan lok sa thlapa twal tha tumna tia an soiba ka pailama anda thatna po ti non deuh sek chak na nei mi sia apo tho chu an lo chin sia keu bok ani ti chuan kumsang ni som pakwa alo ni chuan evidence verify thatak awm thelo ta ka wangin an nu chuina chu among chang ta hle maya ma se kumsang ni som ni kum covid-19 awanga rampum kan boilai khan police lam chuan DNA zerchena thar an nei thale ta a chuta chuan workshop chunga khan sarji ti samni lo midang samjai chu an mu chuak ta hlo mai nima sila tu samjai nen ma ain mil tlat lo AI technology mangtu me chashia lo thala kha an han en thale ta a ma se chu ti chong po chuan a mel chu alang chiang the chong si lo tin investigator te po chuan he me chia hi tunge ani sha the hlo se chuan boina zong zong chu a zo ngal vek ni mai tur ani an ti hiala ma se camera quality chhelu to ka wang khan a sha the thlot box si lo la hi a boi thlak ani e an ti ve thlot bok ani ti chuan India ram lama an chung le khati ho po chuan harpi ta chungchang chu ron zo tin an ron be pok thina an ni ho po chuan harpi ta chuan in chen chungchang kha a soi ringai maya twal tha tum lam ero chu a soi ringai lo an lo ti ve boka chu mai ba ka an chung da zinga pakhat phe chuan sarji ti hlotlina kha a pasal harpi tan athik thelu tukti in aron soi hel bok ani hemi nu a hian police te chuan harpi ta kar chu enfial in kar hnung lama chuan marcha sen dip tlem te chu an mu chuak le ta a tlem te tak tak ni ma se he ke sa hian chu marcha sen dip chu atil ve in apui mo ve tla si te chuan December tha kumsang ni somnia khan trial chu Birmingham County Court a chuan tran anita a he an trial hian thlati pumhlum chung zet o in prosecutor lam chuan evidence somnga chuang le autopsy result chu an ron chhop chhuaka ma se harprita lawyer ve thung chuan harprita chu twal thatto ani lo zia thoron soin an na thopui pakhat po khamini jingdar kwa khan office a awm ngei tho hriat pui tu po awm thu aron sei boka nima sila camera footage nen chuan ain angtla si lo heiba ka hian a phone chu khati hun lai khan a office ani lovin an ina nge chuan a omti data service lama tangin alang vek boxi ani ye chuan January ni sari kumsang ni somne pakhada khan harpit a chu thiam lo chantir ani ta a chuta chuan za chuan harpit a hena harpit inupui sarji ti hi rong taka tha dan tur idwang loksa thlapa marcha dip thein na tak itwar tira chuta ireklum zui inu thopna nangma ni in nge chu iswa sama ifa pui soimi alo te chu irim ro na bol hlo taka chu nok lutin an chiat mi alawin dam chunga an cha jeng to tur thil I hmu tir boka dam chunga lungin tang tura shem ini amma sabira kumsom pakwa aral nuwa ichuak the chawang ti in ashil ta bolbol mai ani nima sela soita kang khan athorwal puinu ero kha chu ton thleng hian man alani lo thung hemi hnuwa hian harprit a chuan atop thlengin ti swal ani lo tho chu ala soi ngar ngar ba ka appeal te po chu adi le boka amai ro chu court lam chuan chu appeal chu an lo hnol sakmak thong te chuan ton thlenga zona la reng ta chu tonge khanu khani ta ang ti chu ani le ta a tin afapa te pani po kha Wolverhamptona an chung khati bula khan umin therapy treatment te an lak tir ba ka kartin hunman pui thin ani boka nemasila kha an thil ton khan an ro chu alangong na sat ema wangin mi tu ma chu an ring hlei thei to meu lawa mi panau pang pakhat zok phei chuan an interview na zantin anu ruang chu ammanga alam mo zia tho asoi nge nge ni ome nemasila an therapy lak tiana apui zel nuwa chuan rel rupa ngai tak an potle the nge ibe sei pui phot mai tiang ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu aloni leta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chho don ya